cái chuyện này là cả lâu mà chèo BULAH cái này chuan thlo hi ka hlau ani top mai thlawhna chuan theihloh anh kim pawh ti ka huam ang ni zinna tan thlawhna a in ba sak zin ka du zawka ma se tun chum chu ka pe hel thei to thlawt lo ani ka una no graduate dona chuan ka kalve don chuan ka thlo ngai ni ka chung ten local ve theilawa a chan chu kan pi chu damdoi ina umwang ani chuan keima ka kalangai ta ni chuan keima ka thlo chum voi khatna ni a airport mi ho zung zung an she thei vekang ka thlan na sel tuka airport security chuan min man ang ti te hi ni ka hlau zo thlawhna ka lu chen ti phei chuan ka khu char chara ma se thlawhna si te ka thut chuan tlemin ka hadam ta dewa keima in chu line pum pui chu pum bil vek te hi ka chak lu tuka ma se chu ti lai tak chuan mi pakhat no pang ve deuh ka bula ron thu ring ma se tlem chuan a chhelau ve deuh ka tia he flight chu ti em in a chelawang ka tia an thlawhna chu a hun tur aina thlawk kaya ka bula thupa po chu nervous ve deuh ti sha thei mai thlawhna chu wana om chen chuan a hadam dewa chuan mi ron be a aming chu ber te ni a kho khlang lama a thian te college ha a zirpui te ha over mutur na kal don ti win shila okay ai chuan a upa dewa ni ti ka sha ka pa chuan engti kong zong po in ke ai mi pa upa hi min de tir do lawang ke in ti top runga da ni chu hetiang hinga tinge ka ngei to kher kher le he pai ka mu voi khatna ni ka hlau thi shi thei ni ang chu wangin ka kut chu min wana chuan hlau su he airline hi chalu tukalom ati a chuan zone chang chang min zo ta khoi ka kaltur na te min zo ka college kal na te min zo ta chuan dot ka shila college ha mi thar ka ni thu te ka shila tak tak chuan high school kal mai ka ni sia reu te chung chu kanin betui ve khopa chuan ka number ka peta a chuan kan kal na tur kanin hmu te chuan in tur te kan in dun thei tur te soya hlim nei ka khata ni hlauna nei me alawin chum khat keima chawin thlawhna ka chuang male ka hlau mi alawa chuan date po ka dong ta deuh deuh le nghala a chalu tuk relo tu hnuwa chuan ka hara brady chu khoi ama mutur lo om lo baju makal ni ka ringa chuan kamin la chuak tur chuan ka iptia chuan ka phorma se chanchin bu ka lo la chuaka chanchin bu ka keng ti ka shel chuak le thuta chanchin bu ka chher ngai lo reng ma se journalism lam ka kal don chuan internship ka ti ngai don bu ka chu wangin ka chher ve chen don ta a khowela thil kheng chu en tuin ke in peita ni chanchin bu phek pani ve chu ka kewa ma se engma ngei nom ti ka nei lawa chu wangin movie en chu ka tum zok ta a chanchin bu ka da khacha tia chuan enge mo ka mu fu ta tat mai serial killer zong tum me kan ti chungchang article ania chuan chu ta an thala ka serial killer chu Brady ang che hi lo ni ani ri thei lo reng ka tia ma chuan thala kha lang chiang vak lo ma se Brady ni ti chu chiang ken chiang le zwala ama chu ni nge ye ni ka thin lung chu ke som ang han ka shangal tapani chu ta thleng tu chu ka shelok ka thi dang lo chau ka hlau lu tu khi ni mai serial killer hne na ka phone number ka pe chu ni sia ke emergency button chu ka met ta char char ringo ta chuan chu ta tak chuan ka thi dang lai chu nang fu chatin air hostess chu lo kala ka thi dang ta ringo ta adu ta ka shia chu first class a ka lo thawa chuan ta chuan ka ma chuan tu ye lo oma ka tho che chuan air hostess bula chuan chu thlawhna serial killer om thu le pilot ho chang thlawhna chu ti to hmal turin ka shil boka chuan police ho ko bok turin ka shil air hostess chuan in rin ang ngein min oi lawa ka thi dang thu te min shil ringota chuan kam mang me ni ang ti thu min shil boka tui in tur chu min pe a in turin min shila chuan ati hadam dewang che min ti a ma se kala hlau thong reng ani ka sit pa ngai wa kal le chu ka du lo kho thi ni top mai Brady chu serial killer ni ti ka sha chwa le hian ka hlau thei lu tu khi ni top mai enge ka shilang le air staff ho chu an thinarim ve chan ta dewa chuan rules anga kalpoya ka thuna pa ngai chule tu chuan min tia ma se ka si ta eng chi kong zong pon thut le ka du to lo ani ka thut le du to lo hi ni top mai ni hun re lo te ka tan chuan dar kar tam tok anga chuan air hostess bula chang ka bag min lak pi tun ka kauta a ma se chu mi hnuwa chuan auri ka sheta a police le security guard ten lo oma thlawhna chuan an lo lu ta thup mai a chuan Brady chu thlawhna chuan shruai chhuak ta a Brady chu serial killer lo ni tak taka chuan air hostess pakhat chuan min lo ringa aruk te in kan len hmain police ho chu lo kola air hostess te ka shil lo taila enge thlengang le newspaper kha lo chhar lo bokilang chuan serial killer nen date ka lo nei hin don box sia e chhun tu shil tu chen kale nung po ni sia mi shiat ngai lo biak ngai mi lo tu ka ti po ni chuang lawa ma se mi arin tur tok ve shiat anga ya ni thil dik lo khlengi shiak chuan soi chhua mei tur ani inun na po chan him thei hi lo ni ya
in Mizo omna wangin kalon mutuke chuan comment section lama khan in du zong tin lo soi ve thea Silvia I Mizo ti chunga khan lom thu ka soi boka hetiang in joy omna zong zong wangin lom thu ka soi mala khangai takin video kha in ngei na chuan ni lo subscribe pula in lo like boka nga mi tam takin an hmu le zia thena ni lo share bok don ya kalom lu tuke